Nimnui TV mi lo thlir sak thin tu te in zavaiin chi ber vek ule. Ka channel hi i ngainat zawng a nih chuan like, comment, share, subscribe min lo tih sak ve dawn nia. Hringnuna thil pawimawh em em a lo ka nawm thei loh a bik takin hmeichhe tan phei chuan makeup hi ni awm e. Makeup chungchang a ila hriat ngai loh te leh makeup lo chhuah dan an hman ṭan dan ngaihnawm tak kan ngaithla ho dawn a ni. Tin, comment section ah hian kan hriat chak zawng te kha request a siam theih reng a, a theih ang ang a lo tih chhuah kan tum zel dawn nia. In ngaihtuah ve thin tho in ka ring, nitin kan chhuah dawn apiang a kan inbel ngei ngei thin makeup hi khawi atanga lo chhuak nge, he thil hi eng nge awmzia, engvang a lo awm nge tih hi chuvangin makeup ngaina tu zawng zawng tan leh makeup lam ngaihventute tan chuan a ngaihnawm viau dawn a ni. Makeup hi BCE sang ruk atanga rawn irh chhuak a ni a, Aigupta mite rawn chin lar a ni nghe nghe. Heng hun lai makeup hi Pathian ngaihsakna leh Pathian hipna nia an rin atanga lo chhuak a ni a. Heng hun lai hian hmeichhia leh mipa pawhin makeup hi an hmang vek a ni. An hausakna lan chhuah tirna chi khat atana hmanraw tangkai tak a ni bawk. Chutih lai chuan Aigupta mi zawng zawng tan makeup chu neih theih a ni a, mi rethei te chuan an makeup dah khawm nan chuan hlum atanga siam bel an hmang thin a, mi hausa chuan nalh taka siam box leh applicators te an hmang thung a, an makeup dahna box atang hian mi hausa leh mi rethei te chu an inthliar ve hle. Aigupta mite hriat lai ber makeup chu kawl a ni a, hei hian black eyeshadow nen a inang a, mahse mit line nan an hmang a, a tlangpuiin galena an tih grey ore atanga siam a ni. Kawl hi tun thlengin hman a la ni a, chutih lai chuan blue emaw green emaw eyeshadow nen pair thin ni. Mahse tunah chuan eng colour nen pawh an hman pawlh vek tawh thung. Lipstick sen an hman thin chu thau leh order sen chawhpawlh atanga siam a ni a, an kut zum chang leh ke ah hian henna an hmang thin bawk. Aigupta mite chuan makeup hi mimal thil tih theihna pe thei tu ah an ngai a, an mita makeup an hnawih hian evil eye lakah an venghim niin an ngai a, kawl hian natna chi hrang hrang lakah te khuarel chhiatna lakah a venghim niin an ngai bawk. BCE Sangli hunah chuan Greece leh Rome mite pawhin an lo hmang chho ve ta a, anni hi chuan Aigupta mite ang lo takin natural beauty lam hi an uar hle a, tunlai Korean beauty culture ang deuh hi ni turah ngai ila, hmeichhia te chuan an hmui leh hmaiah te chuan rawng no lampang hman an ching hle a, an hmanrua te hi thlai leh thei atanga siam a ni tlangpui, light powder leh foundation hman pawh an lo ching daih tawh a, tunlai angin vun enkawl tu chi hrang hrang an lo nei ve diam diam tawh a, olive oil, honey, moisturizer leh cleanser te chu natural skin mawi tak nei thei tura an hman uar zual te chu a ni bawk, olive oil leh charcoal hi mit vel dum nana an hmanrua ber a ni. BCE sang thum atanga CE zaruk hetih hun chhung zawng hian Chinese lal te chuan an khawtlang dinhmun entir nan nail polish an hmang thin a, hruaitu lawk te chuan gold leh silver rawng an inhnawih thin a, hruaitu langsar lem lo te chuan rawng dum leh sen lam an inhnawih bawk a, mi rethei zawk te tan chuan nail polish hnawih khap tlat a ni. CE zaruk vel atang khan Chinese hmeichhia te chuan an hnathawhna hmunah foundation var tak leh powder pawm ang kheng a inhnawih a, biang tih tai vawt te leh mit dum vam ham a inhnawih te an rawn intih hmuh leh viau bawk a, chutih laia an cosmetic tam zawk siam nan chuan thing leh mau chhumna tui te rannung thau chi hrang hrang thau lak khawm atang ten a ni a, an hmui pawh vermilion hmangin sen takin an chei thin. Hetih hun laia Chinese te hi makeup hmasawnna atana sawl chu tu pawimawh tak an ni a, an lalram hrang hrang te inelna pawh makeup leh style thar chin chhuah ah a ni a, eyebrow trend tam zawk hi Tang Dynasty AD zaruk 18 atanga zakua pasarih chhung kha a ni tlangpui, tun thlenga kan mit chei dan hi mit chei dan chi thar hmuh chhuah hi an intih theihna kha a ni ve reng reng a ni. Kum sangkhat zanga sawmnga chhak bawr velah hian beauty trend tha lo tak tak an ching chhuak nual a, heng hun laia an makeup zin chhuah hian an hriselna leh hmeichhe dam reina pawh kum 24 vel laiin a tihhniam phah a ni. Kum sangkhat zakua CE ah khan Queen Victoria hian makeup ho hi a dodal nasa hle a, hmel tichhe tu zawk a ni tiin a dodal nasa hle. Heng hun lai vang hian makeup dodalna nasa tak a thleng chho zel a, hmeichhe tam tak makeup hmang nasa te chu nawh chi zuar angin an ngai a, an hmu chhe thin hle a ni. Makeup chungchang hi Bible ah pawh lo lang ve nual a, Juda lehkhabu ah te leh Kristian thuthlung hlui leh thuthlung thar ah te pawh a lang a. Lalte pahnihna ah chuan Jezebel-i chuan makeup leh sualna inzawmna chu entir niin zir mite chuan an sawi. Kum sangkhat zakua 20 chho vel atang khan Hollywood movie star ho looks khan khawvel hmeichhia te chu makeup hmang turin a inspire nasa leh ta em em a. Hei hian beauty industry a ti pung a, nasa takin makeup industry a pung a. Mipui hnenah tun thleng hian hralh a tla chhunzawm ta char char a ni. Heng hun laiin uar chu lipstick sen lar tak leh mit hnawih ki hi a ni. Nang engtin nang engtin makeup ngei ngei na ta mawi tih zawng te kha comment lamah hian i lo ziak ve dawn nia.